Tlang au channel lo clear chin tu zong te in zawain chibai le vek ule tun chum video a chuan kumsang ni somni panga tlang zar movie mu nom tak the housemate ti hi toikim taka cleara ngai thla khau zoi na hun ilo nei leng umyang Long Island at seng le na zong mek mili chuan in pakhata ompui na dildon mekin roi tu tur ni na ipo in alo chon chahle ompui na thok tur phei chuan a over qualify ma in a shezo kani ompui ani don miao wangin inti fai te rongbol te an fanu en gol te baka an ina chen tel ve chu angai don boka wangin college degree chatak nei tan chuan a na chu anyam de uma mai na sha a chuti line mili eroin na chu tho ain huam hle thungani nina I vek chuan nawa pai mek thu te chu shilin thuruk anga von sakla turin atibok chanchin kanin shile donia tia anin thaliam nu chuan background check ti ane ring mili chuan aron biak zui aring ta haulo achan chu a resume a thilzia zong te chu dot vek ni in po anei lova gas station vela te chuan a identify mai zela a khum ve po motor chung chu ani mai bokani chutianga nuam salem lo taka huna man mek lai chuan nom takin nina I chuan ron kolin ompui na thok tura roi ani thu chu aron shil tamaya heiwang hian mili po ana thona thar tur lampan chuan man mo takin atlan ngala chu in li avel ti fai tu enzo chuan gate kong khar te chu lo hon sakin in chung vel la chu alo nok na men nina I chuan Parents Teachers Association a thu soi tur chu a draft don thu shilin room lama a chho san ngala mili po in a na chu chan zui molin khwa thim me uphei chuan a fel fai deuh duak mai nina I pasal enjo na bang le an fanu CC te churon hodunin ompui an nei don thu shatir masak ani lo wangin enjo phei chu a hoi hai viawani mili po a room tur in chung sang lama chuan chhauzuin kongka chuan cha bi anei lo ti le tukver po te takte ba ka om lo ti mu in ni nai hne na chuan zau zoka tukver hon te ba ka room kongka cha bi te chu adila ani po in an ngai to tur thua changin in chung khur mamu aleina tur credit card information engkim om ngal vek na phone thar lak te chu a pe zui bokani atuk zinga chuan mang an thak tak mai ni nai chuan a thu sei tur aziana non chuti bovin azong ta chia maya mili te chu rowa apu ta mai apasal chuan ron beng da yin akal yam nu chuan achunga anupui mi zia awang chuan ngai dam adil sakmul mul bok in li avel vong fai tu enzola chuan engti turin nge helai hiani local ti in zona maksak angreng tak chu azot le boka zo bel du hle MAHSE ni na I chuan alo en thareng ti amu awangin mili chu a betui tamle du talavani bathroom ti fai ni na I chuan thilmu maktak nein an thlek vel lai chuan ni na iron lang thutin school nu ho chuan an kom chave du lo riawa asha thu te chu shilin ka stress na sat phalu tuk an ti chuan mili chuan pregnancy hormones wang mai ani arin thoina changa a chana pek dana wanga lom vak lo ni na I chuan choi siam turin thu ape zui mak CC la chu nau pang swal thiam vereu tak mai lo ni in mili chu atui in na no silfai chale tur te in atir vel ham Andrew chuan anzinga zanria kil ve turin so MAHSE mili eroin narin arum lama a chho sandaya awom na te chung ko chanchin chu sha chian tumin social media lama te chuan a stock kwal ta vela pa ber Andrew chu chelo ati thar ta deuh tlat boka tumlo devin amumang lama te chuan a muzui ta velani nina ipo in a room cha bi chu peveta in rin ni ani awanga chol tum mili la chu chol arem ti ta chak lo maya MAHSE Andrew chu ron in rol le hlovin a chol thei ta shamani mili chu Department of Social Service lama kalin a counselor nen chuan anin koma alandan chuan mili hi jail tang toni in hun bi ka in report alangai zia awom chat du lo phei chuan alatan maba kum nga chu atan bel le thei bokani
ninai chuan ron bia in CC bale class kalmek chu shwai ngal tura ati rualin call chu ada zui maka address chu ashiat silo wanga a Google kwal shep no chuan atlai ma in awatheng man ve sham MAHSE Nupa khat chuan CC chu an ina aria don thulo shilin anu po in RMT vek thu soin a call deuh thlap boka ninai la chuan militia chuala alaron pu vek zui a hote chuan lola an khum zok zama in ariak don ti te chu ishat save vek kha ale ti hleu enju nu iflin chuan ron lo in mili in cheidan chu asoi se le ngal pang boka chumi nu chuan afa patana aron ken ceramic plate te chula chhuakin an chung ko in ro chun zel ani awanga an hlutle thu te chu asoi vel luam bokani zana chuan mili mu hil theilo chu in hnuai lama TV en tura chukin enjuwa aron tho chhuak venul zanreya TV en awanga a hauhlau mili chu in thiamlo hle ma se apoilo tin enru chuan abula chutna aron remve a titi dunin enge moten soilai chuan enjuwa chuan ake chu a khoi sak zewa chumi nu chuan AWMPUI nina inule pate chu anau panlaya anin chunge ya an kan hlum thu te chu shilin kang me ti chuak tu ero an chi chuak zolawa police te phei chuan nina I hi ani an ring for hlomasin anti chuan ron tho chuak ve nina I chuan ruma lu turati makin apasal alo nim nai nia asia ta wangin mili chu ana achangin aban zui ta mak maile mili chuan ngaidam sham tura angin awangin ani po in chance dang chu pele in kar kha chung vel ero uluk taka ain thak chin don thu shilin inchei uluk deu to turin thu ape bukani atuka achian te ron lengin ni na I chuan fertility specialist aron don thu te chu shil hlomin kol mang tura akal san lok lanin an ei vak lo ti sha takin achian te hola chuan an rel zui shep an pa hian ama ai cha hi aphu enjua ane ma eng mani mang silo mi award ta thakolai om to mai ti angreng vel te chuan an deng zui ta shep maya aron kele rwal eroin an ngoile chap loi si ani tumlau dewa athushat velte noi wanga tuita chia lo mili po in poisa khol nga dewa arang thei ang bera ban chu aril ruk pha ta hial bokani nina I chuan in rinya enju nen ti turkan ne ti in CC chu a om angai don thua shil le a heiwang hian in rinia an nu pan chwa hlanin midmei ven tur nei talo mili chuan an badruma damdoi ho vel chu uluk takin en kwala rilrulam chiang kwang vaklo ho damdoi chu alo ni nuk mai heiwang hian mili po in achian pakhat chu kol ngalin arang thei ang bera na tho tur lo zon sak turin angien ta topani CC la chuan achong chu alo la shavek zui CC vek chuan in chunga chuan om to lo turin atiringot maya mili po in angai na ashelo viawani chuta zana chuan nina itenu pa chu in yalboi chiamin an thom pu aring chale hemi nu hian enju chuan mili chuti ti puin kum engemo za chung naw pai tuma chan an lak to thole an la hlo cham zel thu te chu ashila CC ichu abial pa masalaka nina ifabik ani thwa soibok zanlaya po nina itenu pa chuin hawai le in an thom aring chale bok nen mili po in azu en fiangat dar thalang thisen kai king chunga kongkaron hon tu nina ichu apasal chuan ron kai shanghalin kongka chu akhar zui burmai atuk zinga chuan nina ipo in interview an nei chuma rai anga ain soiwang chuan ngai damte dilin nunbul thar chan kaduati in athwam no hluite chu apecheu bokani chumi nu chuan musical en na tur ticket book turati in Andrew nena hun kan mandun na tur ti in restaurant Reservation asiam lok tir boka CC chu achian te na riak se nang po ichol theyang ati awangin mili po ahlim ngei mai CC bale class ni ilayin anaw shwai pui me che pakhat chuan nina in CC chu ba ta panim hlum atum thule ama ngei po in ti hlum tuma damdoi tam tak bar to ani thu te chu ashila heiwang hian a ho nu in mili chuan enzo chu thil omzia zo chiana tuma anila chuan he muna hian omlola itana thazo kangti zong bakin achang chadu derlo
nina ila chuan enzo chu beto lo tura ron tile makin ticket le restaurant reservation vel ron phorpa chuan hi enga tan nge aron tile dai mai mili in titura ati wanga lo kata lo haulok ani thu shilma se chutiang ka tingai lowang inrinia te chuan cc nen di sia kan kal don lom atile dai box se chung thil te chu refund thei anni box si lo wangin I lo achangin ka kat mayang ati nu phei chuan mili chu thin rim ve ta deu MAHSE hun taka enju churon kalin mili hne na chuan engma choi angai don lo thu shilin credit card company kan bia anga reverse tir dan kan zong don ya aron ti dam ta thwam mai ni inrin ni tu ka chuan mili in bua zo chia le enju te chu in tong fu palin anuwa ticket vel chu reverse thei ani lo thu shilin inei mai don ya ati taringota mili chuan kalpui tur chian po ka nei lo ati awangin enju nen chuan ankal don taringot bokani nina I thwam no pek in bel mili po ahlim hle thi tara ankal zo to nu chuan restaurant a kal le in enju po in be sei nei ti sha takin kanupui ne na kanin kar hi achalo lutuka ti ati to vel chumi nu chuan lam dun velin an rui dun to ema wang chuan in khal hole chungam talovin ruman buk tang deu deu nima sela room shanga thlengin nina ipo in mili chu alo text nem man ngang mai chung text zinga chuan na achanga ban na thu po alo tel le man mo to mili mang ang chu enjom hutura kal ngalin ani chuan a na chu achan don haulo thua hnemin chumi nu chuan ti lo ti zuin an riak dun taringot mai atuk zinga chuan an thil ti chu nina I shil mia lo tur le thlennon tir to mia lo turin in tiam dun MAHSE inan lu rwal chuan annon le taringot mai reilote a nina ipo ron hove in a text message thon zai ti awanga mili hne na ngai dam adil nu chuan a jail tan chin thu chu a soi chuak ta zeu makti hle MAHSE enju chuan engma soi zui duri lem lo hemi nu hian nina I chuan mili chu dora tirin a motor aya chuan motor dang mang turati in cha bi chu ape a dora la nupa khat chuan api pek phone a mang tak tak chu huai sen ati thulo shilin an hnuai thokte control na lo man chin ati tamai heta chia hian mili po in nina I chuan a pasal ne na an chung chang chu a sheto ngei don ti aman thiam ve ta chia chuta nina I car hol chhuwa tir chu ruk ani awangin police te chuan man an la ron tum zui MAHSE hun taka enju churon thleng le in engkim chu aron chingfel thei hlavani hokonga mili chuan jail atan to thu ala shil lo awang te chuan ngai dam dilin enju po in poi ati phalo thu te chu shil velwam bok in chu thlengin nina I chuan an pan in car chu ashia chhuwa to thu soin police ne na mili in ka thwam no aroti in ka report don ania alotia akho sajia awanga to tong khong veta enju thinrim chuan ina tang chuan a no chhuak zui ta mak maya kalau in siam pui don che mi ti tu mili te chu ni nai thinrim chuan bengin ril runati shat angreng tak chuan a chhuak zui ta mak mai enju po in nina iben na mili biang te chu vura de sakin he in chung khur nu ber hi ini theireng to ania te ativel hei wang hian an pani chuan le lai chen don zui hamin nuaman ti don chin le a MAHSE tu khat chu enjo tuk chuan tur asiam na lama mili chuan anu pek ceramic plate chu tike palin enzola chuan ngoi rengin alo enkur mai enju po rang taka ron kal ngalin mili in thil omzia ashil nu chuan enzo chu aban zui mak maya chumi nu chuan plate ke them ho chu beka khong chaturati in siam chathiam tu emo kashia atia asoi ang chia chuan tingal MAHSE asil fai masak phot lo wang chuan a hau phata hemi nu hian enru chuan mili chu in chung lama chho puin zuwa in puya anti tur ang te ti ya mu hil zui mili har chuan room chung chu arwak vek ti a mu a angai in a shelo hle kong khar la chu hong thei der lo enju chuan chua phal sak alani ri lo thu shilin akal san mak mai heti mekla hian lung chetaka in chua santa angalang nina ila chu loma wangin alo tre chel chu zok lek chulo ni in hotela in ngatin azalen ta chu lomin alam zui ngek mai ni
alom nan zu te inin NGO thalak te chu a hal zui bok ani na taka chuan anu le apa boral na kang me ti chuak tu kha ni na hi ani reng reng lova anu le pa achan na chuan na satakin anun a ngong ve zo kan fasha in shang shanga a om kwala ngai pha bok vane thak takin scholarship mu in law school a alu thei hlova chuta chuan nupui nei lai an professor nen in kopin arai ta a ami pa chuan anei dule silo wangle naute po chu engatan ma ati silo wangin nina I chuan ama in naute chu enkol alo ngai ta ani law firm a tho line NGO nen hian in tongin anin kop chhole ta a kar ruk che anin zui mantia chuan in nei zuin anupui hual ta na NGO in design lama chuan anin swan lot zui bokani endu chuan sambuang ka ngai na ti in asam te chu ati buan tira samdum langmi alawa ti buang thang reng turin atibok MAHSE CC boy puilin chung en kola abwai chin ema wanga ahun taka asam ti buang man talo nina ilaka chuan NGO chu athin rim ta inchunga file lak saktura tir chhauzuin chumi hlan chuan kongka chu pon lama changa kalin ahun taka asam ati buan lo wang chuan hauzui shep maya chumi nu chuan envelope thelutin asam zai somje chu pothaturin ati tamai awangi moti nina I phei chuan ti tumna po nation lo tlan chhuwa ngai na la chu ommia box silova mini fridge cha chuan tui omve MAHSE eitur ero pakhat ma om silo room chunga te chuan a zun ram ngai ta bokin anun chu amang nom lo chho ta viau mai ni atopa phei chuan NGO du danin asam zai som chu potha in envelope chunga chuan a khungta a NGO la chuan pakhat hi alai laklo abungani hiti in abula changa pot chale turin ati mak hemi nu hian NGO chuan kongkhar churon hongve ta in achunga chutiang thil ati na chan chu a thatna tur zok ani thushilin chu vele nina I chu afanu muturin manmo takin tlan chuak ngala MAHSE NGO chuan atui intura chuan engemo apola wangin achiang kwang lo chhole a ni khoshilovin atluta a aron har chwale nu chuan thilek leka afanu CCE batap chunga alo om chu mu in chuti lai tak chuan NGO ko police te churon thlengin rilru buai wanga afanu tha tum anga ngain anron man ta dai mai chung ero NGO ro man na vek ni in heiwang hian nina I chu thlako chung psychiatric hospital lama dalu ni in doctor ne na po chunga NGO thilti te chu soivengyal MAHSE evidence zongzong te chu atire vek to sia wangin tu man athu soi chu an oi sakto der silo heiwanga ti vak ngai na cheto lo nina I chuan afanu chu tha tuma abe thu soitamain an pu na chu apum tangot maya azia om chauzel wanga athil ti swal pumta angai doctor te po chuan an chhuwa ve ta ani chutiang reng reng chuan kum engemo za chungni na I chuan nupui soisel bo rol chu play chauta in NGO heroin nunglama a soisel char thunga anupui chu ril rukim lo emoti sakvek se athu soi chu tu man oi ve lo se adu ani ber Andrew chuan fanei du bokin nawa pai thei nan thei top achwa china MAHSE ni na ero arukin aindang ve char thungani thil swal haute po ti se Andrew chuan inchunga kalkhum zelin nina I thu soi oi tu om chhun chu enzo chau chuni in chum khat phei chu atlan chwa thei nan apui nge a MAHSE Andrew chuan man le si in chu awang chuan nina I chu psychiatric ward lama a om le ren ron pha nge ani damdo ina chwa san huin enzo chuan puile adu thu soin alaka hian kafarnu po ka chan to ati in enju laka phubalak chu alo chak ve hlena a nina I chuan rohman na dang ane thu soin reivak lawa chuan ompui tur azong chan tareng bokani an ompui nu chu ama lwalan thei tur khopa enjo du zong tak ani tel angai boxi awanga sambuang ve thau mili po khathang chat ani rengani adu thu nge ya a no chwa to awanga kum khwa atana NGO atlan bo san tum ni na I chuan CC sikul bang chu lamin athil tum te achil nu chuan CC la chuan mili chu shwai telve angya tatlat mai heti mekla hian NGO po in plate ke them chu thelutin mili hne na chuan apum chu thuk taka voisom ni pakhat zai turin ati tamaya
iti diklau chuan abula changin iti chhale zelang ati bok mili chuan a she tak zet angai tuana po abwai zui hle high school a kalaya an classmate pa in a roommate apong swal lai a mu chumte a thinrim em wanga a mu chu a chu pa a chhutlum lai te chu angai to kir wai mai vandoi thak takin chu pala chu chung ko hung lian zeta changa chor chuak ni in heiwang hian mili chu twal tha thu boy or tir ni in chu chia chu jail atan chan po kha ani rengani atopa chuan Andrew thu chu zomin nati tak chungin ataksa chu azaita a Andrew chu akau ngal bok ani ero khovar nuwa chia ron langve in duat mel taka chungin mahun nuam tak kan siam don le don ya ati velai chuan athil siam ken line mili chuan angonga vitin tlan chu atumta in chai boin engtin tin moni mili chu atlan chuak theilawa kongkhar chu akal nan ve ta thungani in hnuailama ai no puar zo nu chuan anu pek ani awanga enjo ro tak ceramic plate how chu pom chawin enjo hena chuan player pe in aha mai chu phoi turin atia adu silawang chuan anu plate how chu atike zui chiam boka enjo thinrim boxi mang ve boxi po in poisa thamlung oi mai te chu atum to vel mili la in engatan ma ati lo thua changin twal tha wanga jail tang to kani hiti pa in chu hala tumta a heta hi chuan enju po in a shem na chu pomin aha mai chu nati tak chungina phoita a CCTV achang chuan na ati mel chu nuam ti takin mili chuan alo thlir reng boka zinga karon kal le angti ina chuksan le ri mili chaw lutuk chu thuthenga mu hil zuin chuti lai tak chuan CC du dan anga anwala mili shwai ve tum nina I chu ron thleng ve che in chung room eng a mu chuan milia oma nga in chan chuak turin thom dim takin atlan chhongal mili mu hil po ron harve che in CCTV achanga thil omzia a mu nu chuan man mo takin atlan chho ve ngala ma se tlai ma in nina I chuan kongkhar chu alo hong man enju chuan nina I chu stepa namlum ngalin mili nen chuan anin bele ta a reife in chai boyin anin koya mili a zon lama nina I zok mu enju la chuan ngai dam te dilin bulchan chatpui lia te chuan asom le vel adu silo wanga thinrima be atum lai chuan mili chuan nunglama changa ron be hin in chungsang chang chuan atla thata a athi chiang hle bokani nina I chuan light bulb chula in siama tum lai tlapal anga alan theinan a the thlave ngala mili chuan a thon thu chu tu man an oi arin lo thu soima se nina I chuan kalsan turati thovin enzo chu mun mavel ti fel fai pui turin akol ngal bokani relo te ya police te po churon thlengin nina I chuan tap chungin thil thlen vel dan te chu soya officer nu chuan enjo ngonga vina nu ma oma tang chuan ma ni che swala thi ani lo ti chu man thiam ngal vek mase enjo nu pui hwal masa chu alai zone nu ani awang le angai sak chin dan rap thak taka wanga tun thleng po a ngai lo theilo ani awang chuan ninai thon thu phwa chop chu oi der sakin phubalak nan enjo thi na chu che swal pal na awanga thleng angin aziak lut ve mak mai ni anu po in enjo ha mai omlo wang chuan nina I chu aring hlel ngei mai ma se fin fian tur tak eng ma om to lo wangin nina I tan chuan eng ma poi to lovani hemi nu hian ni nai chuan mili chu bulachan nan ti in check sholzet chu pe in ani po in ni nai recommendation mangin ompui na chu mun danga adil leta a arwai tu nu turin kapasal hian kutmin thak china anti zeu phei chuan in la experience nei chato tak mili chuan apui the nge don thu shilin a konfi to rem hle ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nileri mai sela video top thlenga minlo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ule